Awle, tunlai kan khawvela lar em em mai chu depression kan tih te, anxiety kan tih te lar em em mai a ni. Kan hre viau tawh emaw tih pawh hianin helamah hianin harsatna tawk kan la awm fo mai thin a, mah tanpuitu panna chang hre lo leh pan tur a ni tih pawh hre lo, harsatna tawk awm ve tlawk tlawk mai chhungkua nupa an tam em em mai a ni. Khawvelah hianin a zir mite chuan an tia a mental health disorder kan tih ang chi mental health hemi rilru hrisel lohna natna kan tih ang chi mental health disorder kan tih hi zahnih chuang awmin an sawi a Mizoramah chuan kan hriat lar te chu depression kan tih te anxiety kan tih te a panic attack kan tih te tin bipolar te pawh hi kan han hre chho ve tan ta a. Heng te kan hriat lar zual deuh te a ni a, mahse heng bakah pawh a tam em em mai a ni ka sawi ta ang khan mithiam te chuan heng ang chi mental health disorder kan tih hi zahnih chi zahnih chuang awmin an sawi a ni. Thil chhinchhiah tlak deuh mai leh pawimawh deuh mai chu WHO khanin an zirchiahnaah chuan khawvel mihringah hianin pariat zela pakhat hian hetiang mental health disorder hi an nei ni tih a nih chu. Chumi awmzia chu rilru lama harsatna tawk hi mi pariat an awm chuan pakhat an awm dawn a, mi sawmriat an awm chuanin sawm an awm dawn tihna a nih chu. Chu mi zatela mi zatela chuan kohhran tinah hian member hi za hi chu kan tling deuh vekin a rinawm a, member pariatah pakhat an awm chuan member zariat an awm chuan an awmnaah chuan member za te khan mental health problem an nei dawn tihna ang a lo ni ta a nih chu. Chu a tlem lo a ni tiraw. Amaherawh chu hetiang ang rilru lama harsatna nei te hi mi tam takin mi a emaw kan la ti tlat mai zel a, mithiamte pan kan hre em em mai a. Chutih rual chuanin mi thenkhat thianin an intihre leh em em mai a, lehkha zir sang leh sakhaw mi mi tam tak pawh hian kan tawngkam hi kan duh tui lo ka ti a, lungngaihna satliah hemi Ah, ka rilru hah em ai han tih leh depression te tlar khata dah tlat tum te hi kan awm a, a inang lo a ni. Thenkhat lah chu engtin nge tih, ah, depression neih te chu Pathian thu awih loh vang alawm, ah tia. Thenkhat lah chuan Pathian ring la, depression i nei lo mai ang, anxiety nei lo mai ang, panic attack i nei lo mai ang, te an tia. Thenkhat ve lah chuan depression neih te chu thatchhiat vang mai mai alawm, hlim deuhin awm la, maw, khatiang harsatna kha i nei lo mai ang, te kan ti thin a ni. Nimahsela a lo ni miah lo mai a, heng ang chi mental health disorder kan tih hi malaria kan vei chuan quinine kan ei a, damdawi kan ei a kan dam a. Tin, kan khua sik chuan na chhawkna kan ei a, chu chuan kan natna te a lo chhawk thin a. Pum lama harsatna kan neih chuan pum damdawi kan ei a. Khatiang chiah khan hetiang mental health disorder kan tih hi khawvel thil tak pawhin Khawvel thiamna chuan natna chi khatah a pawm a ni. Natna chi khatah a pawm a, chuvang chuan enkawl dam thei a ni a, chhawk thei a ni. Amaherawhchu enkawl loh zela a zual zel chuan a tawpah nunna hialin a chan thei thin a ni. Awle Psalm 38 chang 18 ah hian kan en chuanin Lalpa chuan thinlunga lungchhia te chu a hnaih thin a, rilrua inchhir apiang te chu a chhandam thin. Heti laia thinlunga lungchhia tih hi broken heart maw rilru kehchhia he ti lai rilru inchhir tih hi crush spirit maw khatiang tihna kha a sap tawng bible lam kan en chu a ni a tian tunlai tawngkam takin sawi ta ila Lalpa Pathian chuan depression nei te anxiety nei te panic attack nei te hi engtin nge tih a chhandam thin a, a ngaihsak thin a, a kalsan ngai lo tih zawngin letling ta ila, tunlai tawngkam nen chuan a inhmeh viauin ka ring a ni. Mi tam tak chuan ka sawi tak ang khan heng rilru lama harsatna kan neih te hi thatchhiat vang, Pathian thu awih loh vang te kan ti a, mahse maw rawngbawltu pastor Pathiana innghat te tak te pawh hi depression te pawh an nei ve tho. Chutiang chuan chutiang zel chuan mi taima tak tak te pawh khan khatiang kha an nei thei tho a ni. Ngati nge kan chuan kan tunlai khawvel hi a chhe tawh khawp mai a. Kan nunah hian harsatna tam tak a rawn kal a, kan chhungkaw boruak avang ten kan buai a. Heng ang thil zawng zawng te hi a tam takah chuan hun hmasa kan thil lo tawh tawh te leh keimahni rilrua kan nitin nuna kan environment a kan thil rawn tawh te kan thil tawn te hian a siam thei teh meuh mai a ni. Chuvang chuan. Mithiam kan pan hmain hetiang ang chi thil hi harsatna kan lo nei a, mithiam kan pan hre anih chuan tha tih deuh mai ka nei a, chu chu enge kan thian kawm hi a ni. Tunlai khawvelah mi tam takin thian kawm te hi a negative zawngin an sawi thin a, mahse thian rin tlak nei hi hlu em em mai a ni. Kan thiante tan hian rinawm ila, kan thiante tan hian rin tlak ni ila. Tin, chutiang bawk chuan keini pawn thian rin tlak leh thian rinawm nei ve tum hi a tha em em mai a ni. Thian kawm, social life, neih hi a tha em em mai a ni. Bang inhneih deuhin kan awm a, chhungkua kan inhneih tawh lo a, thenawm khawveng te kan inlen pawh tawh lo a, hei kei chu tha lo ka ti em em mai a ni. Thenawm khawvengah te hian dak lut ve thin ila, an harsatna te hriat tum ila, An manganna te hriat tum ila, an hlimna te pawh hriatpui ve bawk ila, mahse tunlaiah chuan kan inkhar khip khep ta mai a. Thenawm khawveng te kan inlen pawh tawh lo a, harsatna pawh kan inhriat pawh tawh lo a, thihna chuan kan la inkal pawh trawk a, kha kha tha lo ni. Thiante hi i kawm ve thin teh ang u, thiante i nei ve, aaa kan eizawnna ringawt tah te rilru dah lo ila. Kan sumdawna ringawt ah kan rilru dah lo ila, a nihna takah chuan i sumdawna te, i hna te kha hlim taka i awm theihna tur te, he khawvel nun nuam i neih theihna tur atana i thawhrimna a ni. Mahse mi tam tak chu an kha kha an hre tawh lo thin a, rim takin an thawk a, he khawvelah rim takin an thawk char char a, a tawpa an thi thak. He khawvel an chen hman lo reng an van duai a ni khatiang mite kha. Chuvang chuan he khawvel hi hlim taka an hmanna tura Pathianin a lo duan ve a ni bawk. Chuvang chuan kan hlimna turin Pathian hian leh ah hian thil tam tak dah thing leh mau, ransa, maw, sava, lui mawi tak tak, a hmun ram mawi tak tak te a ni. Kan Pathian hi ram mawi ngaina a nia, a thil siam hi mawi a nia aw. Tin kan Pathian hi hlim duh a nia, chuvang chuan kan nunah in hlimna tur tam tak a dah, hlimna tur hi Bible ah hian hmun tam takah min hrilh thin a ni. Chuvang chuan haw u, thiante i kawm ve thin ang u tih hi heng ang harsatna kan han neih hian ka sawi duh chu a ni. Tin, engemaw ni tal tih ve thin a tha. Hei, thenkhat chuan infiamna te kan han sawi sel a, tin thenkhat chuan an cooking te an han a an cake an han bake te a social media an han pho lang a, an han sawi sel a, engemaw ni ti tal engemaw tal hi tih tur maw a cooking a ni emaw a huan siam lam a ni emaw rimawi ngaihthlak lam a ni emaw infiamna lam a ni emaw engemaw tal hi tih ve fo thin a tha. Chu chuan kan rilrua ngaihtuahna hrisel lo awm tur te kha a luah lan a, thil hrisel zawk min ngaihtuah tir thin a ni. Tin, exercise mumal taka lak hi tha em em mai a ni. Tunlai thangthar te ka lawmna em em chu gym kal te in intihhmuh a, tin zingkara exercise lak te in intihhmuh a, a tha. Hei hi i ti zel ang u. Tin, chaw mumal ei te pawh hi kan sawi a tha. Tunlai thangthar ah ka duh lo chu zan rei lama Ah cafe rei tak tak a inhawng a, thil ei teuh teuh kan ching a, ah hei hi hriselna atana tha lo a, chaw hrisel kan ei loh chuan kan hrisel lo a, kan rilru pawh hi a hlim lo nge nge a, chu chuan tunlai depression kan tih anxiety te thleng hian a inkaihhnawih chho vek mai a ni. Chuvang chuan ei tur hrisel tha kan taksa tana tha a tawk chauh a ei te hi rilru hrisel neih nan a pawimawh lutuk. Tin, lehkhabu tha te, movie tha te hi ah mahni chauh mai pawh ni lo chhungkua te, fate nen te hian i en thin ang u. Mi tam takin tunlai khawvelah an fate lehkhabu chhiar turin an duh a, phone khawih lo turin an duh, anmahniin an khawih daih a. Lehkhabu tha hi kan tu kan faten chhiar tura kan duh chuan keimahniin kan chhiar a ngai. Chutiang bawk chuan movie tha hei movie tha tak tak hi awm a ni, chhungkua en chi te, fate nena en chi te tha tak tak a awm. Heng ang hi haw u, i ching ang u ka ti duh tlat mai a ni. Tin, a eng zawnga thil thlir mi nih hi tha. He khawvel hi thenkhat chuan a thim zawng hlir hian an thlir a. Thlir dan in ang theuh theuh ah pawh hei fiamthu hian an tia mi pakhat hian no ah hianin tui hi a chanve hian a awm a a thlim zawng a thlir mi chuan tui chu va tlem ve a chanve chauh a awm a tia a eng lama thlir ve thung erawh chu ehe chu no ah chuan tui chu a va khat deuh ve. A chan ve lai a awm a ti thung a han ti a. Aw, a inang lo ni tawh a, a eng zawng a thlir leh a thim zawng a thlir hi. Tin, tukverh ah hian mi pahnih hi an dak a, pakhat chuan kawmthlang uih zia khu khu dum khu van uih tak a ti a, pakhat ve thung chuan tukverh a dak chhuak tho vana arsi khi van mawi em em a ti. Duh chuan he khawvel engkim hi a eng zawngin kan thlir thei a, a thim zawngin kan thlir thei bawk a ni. Chuvangin a eng zawnga thlir hi kan zir tlat a ngai. Tin, he khawvelah hianin midangte hmuhsit ching an awm a, Tin, midang tlawn ching te an awm a, a tha lo ve ve. Hmuhsit tur khawpa mi hnuai hnung an la piang lo a, tlawn ngai khawpa mi ropui an la piang hek lo. Chuvang chuan he khawvelah hian Tute pawh hi keimahni rual khat angin en ila, tumah hi hmusit lo vela. Keimahni pawh nuam kan ti zawk. Tin, hlimna tur tha deuh mai pakhat chu maw, kan fing ber lo tih hi pawm ila hlim a awl lutuk. Mi tam tak chu fing ber a maw an intia, pa pakhat chu an tia lawm. Thil pakhat chiah hriat lo a nei chu chu eng nge chuan engkim engkim a hre vek lo tih chiah kha hre lo an tia. Khatiang mihring kha a nih thei a ni. Chuvang chuanin kan fing ber lo tin kan mawl ber bawk lo. Mi pangai kan ni ve mai tih kha pawm ila, thil tisual ve thei kan nih tih kha pawm ila, chutiang bawk chuan mi dangte pawh an tisual ve thei tih kha pawm ila, min kan chunga thil an tihsual chang te hianin a a keimah ang bawka mitling lo a nih hi tih rilru pu thei ila, chutiang chuan he hring nun hi a nuam ve thin a ni. Mahse mi thenkhat chu fing ber an inngai a, mi zawng zawng hi anmahni ngaithla tur an inngai a, a dik lo a ni. Tin, hlimna tura tha deuh chu Pathianin kan nunah purpose, tum a neih hi. Hriat chhuah tum ila chumi zawng chuan che chhuak thin ila maw chuan he hring nun hi a vul mawi leh thin a ni tin tin ka sawi kha kan rawn sawi zawm lawk duh a nu pakhat chu an nupa nun a buai em em mai a a rilru lam doctor emaw pastor te emaw kha an ah an chhungte khan pan tur an ti thin a mi a min ti mi a ti leh hluk thin a. Mi a tihna a ni lo. Natna malaria natna kan neih chuan kan enkawl dam ang bawk hian heng ang mental problem kan neih, mental health kan neih, rilru hrisel lohna kan neih te enkawl dam thei a ni. Chuvang chuan mithiam te, kan khuaah mithiam te an lo awm lo palh a ni maithei. Psychiatrist kan tih te, psychologist kan tih te, clinical psychologist kan tih te maw eng nge ni ih counsellor tha te kha an awm lo a nih, an awm a nih chuan khatiang mite kha I harsana kan neih chuan pan ve tha. An lo awm lo khatiang mite kan khuan awm lo nih pawn kan vengan awm lo nih pawn hei Kohhran tin hian rawngbawltu pastor kan nia pastor te hian nihna takah chuan theology zir an nih chuan pastoral counselling hi engemaw tal kan zir deuh vek a ni BTH BD ah te course ah hian a awm ve deuh vek a ni chuvang chuan pastoral counselling hi rawngbawltu mi pangai deuh chin hi chuan an hre ve deuh vek tawh an hre ve deuh vek a ni chuvang chuan pastoral counselling lak ve te pawh hi a tha ve thin a ni. Mi a tihna a ni lo, kan inmualpho tihna a ni lo. Heti ang harsana, rilru lam harsana kan han neih chhungkuaah thenkhat chu anger hei ih an thinrim te an thunun zo lo a, chung mite pawh chuan eng nge mamawh kan tih chuan hei a sap tawng kan hawh ve leh khang lang a, anger management kha mi an thinrimna manage dana kha therapy te pawh a lak thei a ni. Chutiang bawk chuan mi thenkhat chu maw mi thenkhat chu An nupa nun a buai ta a, an nupa nun a buai em em a, tin an nufa inkar a buai a, an pafa inkar a buai a, an nupa inkar a buai a, an chhungkaw inkar a buai a. Khatiang chiah khan harsana lian zawk a thlen loh nan mithiamte pan a, counsellor te pan hi a tha em em a ni tih te pawh kha kan sawi dun. Awle, Mathai bung 11 chang 28 hi inchhiar lawk teh ang. Mathai bung 11 chang 28 ah khanin. Thu tha deuh mai helaiah hian a lo inziak a. Nangni thawkrim leh phurit phur zawng zawng te u, ka hnenah lo kal ula, keiman ka chawlh tir ang che u. Ka nghawng kawl bat ula, ka hnenah zir rawh u. Thuhnuai rawh leh inngai, rilrua inngai tlawm tak ka nih hi. Tichuan, in thlarau tan chawlhna in hmu ang, ka nghawng kawl chu a nuam a, ka phur pawh a zang a ni. Van ropui tiraw. Nangni thawkrim leh phurit phur zawng zawng te u. Ka hnenah lo kal rawh u, tinge tih ka chawlh tir ang che u tih a ni. Ka nghawngkawl chu engtin nge tih a zang a, ka phur pawh a zang a ni. Ka nghawngkawl bat ula, ka hnenah zir rawh u a ti. Pathian hian maw heng harsana i tawh chang te, mangana i tawh chang te hian i phurit kha chhawk che duh a, a chhawk chak em em che a ni. Nimahsela nang chuan ani chu panna chang i hre si lo. Ka u, Lalpa nghawngkawl hi bat ve ila, Lalpa ah hian i innghat thar leh teh ang u. Pathian hian a dil tur hian te lu a awm lo a nia. Kan nupui tur, kan pasal tur, kan fate nupui tur, kan fate pasal tur, ka fapa eizawnna tur, ka fapa hnathawh tur, Kan chhungkua ina kan bazar dawn a, kan chawhmeh lei te thleng pawhin Pathian hnenah hian a dil theih vek a nia. Pathian hi maw a inrawlh te nau duh lutuk, i nunah khan inrawlh tir i phal phawt chuan a inrawlh te nau duh lutuk, a inrawlh te nau lutuk. Ngatinge? I kawi tinah khan, i hringnun page tinah khan, i hringnun phek tinah khan, i kalna kawng kawi tinah khan, Ani chuan sul hnu neih ve duh a, engtik lai pawn i bulah awm a duh ni. Chuvang chuan a lawm nang ni, thawkrim leh phurit phur teh u, ka hnenah lo kal ro, ka chawlh tir ang che u tihna chhan. Ka u, vawinia hian. Depression lo nei mek te an awm em? Anxiety nei te an awm em? Panic attack nei te an awm em? Lalpan a chawlh tir duh che u ni. Mithiam doctor te panna chang hrial a, nimahsela a chang chuan he khawvel thiamna te, he khawvel finna te, he khawvel damdawi te hian min chhawk zo lo fo thin. Chutih hunah chuan kan thian tha ber kan Pathian hian, Aw nangni depression nei teh u, nangni anxiety nei teh u, nangni panic attack nei teh u, ka hnenah lo kal rawh u, ka lo chawlh tir ang che u tih nih chu. Mi thenkhat chuan heng ang harsana hi an nei tih an inhre lo reng reng. Khang ang harsana kha an nei tih an inhriat loh vangin tin tute nge khang harsana kha nei tih pawh an chhiar thiam lo. Chuvang chuan mi tam takin harsana an tawk a, thenkhat phei chuan nunna hial an chan a ni. Chuvang chuan heng ang rilru hriselna, mental health, kan tih ang chi hi hriat ve tum ila. Tin, harsana kan neih te, rilru hah chang te, phurit phur ngawih ngawih kan inhriat chang te hian tanpuitu pan achang hria ila. Tanpuitu kan pan hre anih pawn engtik lai pawh kan hnena awm reng kan Pathian chuan min tanpui a duh reng a, min tanpui turin a inpeih reng a ni. Pathian hnenah tawngtai la dil thin ang che. Hei, mi ten min rawn contact ve deuh deuh thin a, eng eng emaw te zawhna te min rawn zawt a, kei hi engmah ni si loin ka buai ve thin khawp mai a, a chang chuan in in call te ka lo lak loh chang te awm thin a, khatiangah changah khan WhatsApp lamah hian hei WhatsApp kan hmang deuh vek a, ka number ka dah a kha, ka number ka dah hi chang chuan a buaithlak ve thin khawp mai a, buai lai tak mai te hianin phone call te an rawn kal a, amaherawhchu inthlahrung chuang lo ula kha duh a, ka dah phal a ka dah a, khatiang harsana inneih khan number ka dah hian a WhatsApp ang zawng te pawn in call ka lo pick loh palh chang chuan WhatsApp ang te mi rawn contact ula, hei ka va in lak eng emaw na a lo ngai lo ula, call hi ka dawng tam ve khawp mai number ka save loh te phei chu call back loh hi ka nei ve thin a chuan call back seng lo ve bawk thin a, a rawn ri ve reng mai si a chuvang chuan khatiangah khan ka lo pick lo palh a nih pawn WhatsApp lamah min rawn hrilh ula in thuruk te ka bulah chuan a him a nia thuruk i neih te kha rawn sawi ula thenkhat chuan in puak chhuahna tur te kan nei lo va han in puan chhuahna tur te kan nei lo a khang ang chi harsana in tawh chang khan tawngtai pui ka ngai e mi lo tawngtai pui rawh tih ringawt te pawh rawn type ula a chang chuan in hming sawi lo hian hei zing karah hian kan office ah morning ahh morning worship kan nei thin a Pathian pawlna hun kan nei thin tah khan in hming sawi lo hian ahh tawngtaina te ka lo thawh thin cheu a khatiangah te khan ahh a nih loh pawn thil thenkhat thil sensitive deuhah chuan keimah pawn in hma in tan Pathian tan ten Pathian tan Pathian hnenah in tan ka lo kun ve thin a ni te kha ahh lo hria ula chuvang chuan harsana i neih khan i mal lo a ni ahh hnem chak che hnem duh che ahh kan awm reng a ni tih te kha hria la thenkhat chu mahni intihlum duhna te in lo nei thin. Maw khang ka nei tawh suh u, mahni intihhlum hian engmah khawvelah hian a solve lo, eng problem mah hi a ching fel lo. Harsana lian zawkah i chhungte i dah mai mai a ni. Chuvang chuan kha ang rilru i put chang te khan kei pawh min rawn contact hreh lo la ka ti a. Tin, keimah kher lo pawh hei tunlai psychiatrist kan tih te an fel lutuk, psychologist, clinical psychologist kan tih te an fel lutuk tin ka sawi tawh kha. Khang mite in va pan hreh a nih pawn pastor te pawh an fel lutuk. An ngaithla chak reng cheu ni. I mal lo a ni tih hriat a, he khawvelah hian harsana i neih chang te, harsana i tawh chang te khan nangmah tanpui duhtu tur che khawvelah hian mi tak tak an la awm reng a ni. Hei kan Zoram hi a la chhe lo ka tia, aah enge a nih Zo Inspiration lamin tanpui ngai an rawn post hian kan thawhkhawm ruih ruih mai tawh lo. Thenkhat chuan an nitin an inhlawhna te an rawn thawh a, a la chhe lo a ni. Mi tanpui chak ngawih ngawih hi kan tam tak kan awm, kan la inhre pawh lo mai mai a ni. Ih mi pakhat chuan tam tak a tih theih lo ang mahse khatiang khan kan han kal khawm te kan han thawh khawm te khanin thil tha zawk te lo chhuak thin a chuvang chuan heng harsana i tawh chang te hianin i mal lo tih te khan hre ve hrim hrim la nangmah tanpui chak te nangmah tanpui duh te tam tak kan awm a ni tih te pawh kha hre ve hrim hrim la ka duhna chuan bible chang ka chhiar tak Psalm 34 leh ah Mathaia bung 11 chang 28 kha Kei pawh ka inhnemna thin a ni a, chang chuan chhungkua te pawh hi ka duangin a awm lo ve lo fo thin, ka fate pawh kan duain a awm lo fo thin, nupa te pawh inhauh bawrh bawrh chang te, intih lungawi loh chang te kan nei ve fo thin a, chhungkua hi kan hlim reng lo a ni. Nimahsela, nangni thawkrim leh phurit phur teh u, ka hnenah lo kal ula, ka chawlh tir ang cheu titu Pathian hnenah hian kan kal phawt chuan khang chhungkua kan buaina te, nupa kan buaina te, kan harsatna zawng zawng kha Lalpan min phurhsak a lo inhuam a, min phurhsak fo thin a ni. Vawiin hlim taka hmang turin duhsakna ka hlan a che. Lalpan mal min sawm vek rawh se. Amen.